Kan thlen in, ziaktu Awle Tuallawt MUF. Kei hi Rina ka ni a, Aizawl District khaw pakhata awm kan ni. Ka tlangval ve lai huna ka thil tawn leh midangin tawng ve se ka tih miah loh ka lo thai lang ve dawn a ni. Khaw hming phuah chawpin mihring hming erawh chu ka rawn thai lang ang. Kristian ten kan nghahhlelh em em, Lal Isua piancham Krismas pawh kan lo thleng leh dawn ta reng mai. Favang aw len lai leh zirlai te pawh thaw veng taka kan zalen hun a lo ni leh ta. Mahse, ka dam chhunga ka hriat reng tawh tur thil ka tawng dawn a ni tih reng ka hre si lo. Krismas pawh lo hnai chho ve zel a, Kohhran leh chhungkua kan inbuatsaihna pawh ropui chho ve zel bawk a. Hun hlimawm Lal Isua pianchamin min hmuak miau alawm, kan demawm hran bik law. Kan sawi tum berah lut ang. Thawhtan ni zing ka tho chu ka lu hi lo na bur mai a, ka tui a hal huam huam leh nghal. E ni dawn tak, Lalsi khuan ka inpeih tawh lo ka tih chung chung pawn min tulh lui bawrh bawrh tak e. Ka chat thla zui ta kha nia. A, eng pawh ni se, chaw ei teuh ila reh mahna. Chaw ei khama ka lo intihfai mawlh mawlh lai chuan kan Lalsi khaw chu pawr fep hian a rawn lut a. Thianpa zin khaw thawng ang u, Mas hmain Mas zawh hnuah chuan ka hun a awm dawn lo, kan buai leh vek tawh dawn a nia, a lo ti lut nghal bawrh bawrh a. A motor nei lo ber hi phur berah hian a tang ziah, ke puncture pawh thlak thiam si lo. Kei chuan, Khawi lamah nge kan chhuah ang? ka lo ti a. Khawchhak lamah Khawzawl Champhai vel han hrut chho ang u, nupui tur te pawh kan hmu mial mai thei sin, thawveng deuh hian a ti phawr phawr a. Zaute leh Zodina pawh ka hrilh vek tawh, an phur lutuk, a ti zui. Nia, chak awm alawm, zan lamah Muantei te ina len pahin kan rel tha dawn nia. Tlai chaw ei kham chuan Muante i kan khaw nula chhuan vawr te ina leng tur chuan muang changin ka insiam a. Rina! Rina! Lalsi khaw a bawk. Ke a kal peih lo hi leng tur hian min lo sawm ziah. Bakah scooter a chuan hi chuan eng emaw riau a inngai ve tlat. A tha tho e. Thiante pahnih pawn lo thu then leh thaw tawh alawm. Zin thawven te chu rel thlu in zing kar a chhuah chu kan ti tlu ta a. Ka in scooter ka keng a, Zaute an bike a keng bawk a. Hma takah chhuakin khawzawl kan thlen chhoh chuan dar sawma ri vel awrh chauh a ni. Thingpui te inin kan chhuak leh ta a. Champhai kan thlen chhoh chuan ka thianpa Zaute Nutei hi Champhai khua an ni a. An inah la kal lo vangin a hre mai bawk si lo nen kan zawng chawp ta a. Rei ngial kan zawn hnu chuan veng chhak lam emaw kan tih veng thlangah mi in luahin an lo awm a. Keini ang ruang min lo lawm thiam a, kan phu lo hle ni. An chhungkua hi an pa ber zu a in nasat avangin a boral tawh a. A nutei leh fanute pahnih kum ruk mi leh kum sawm mi nen an pathumin an khawsa a ni. Tlai chaw kan ei kham a, vawiin lam kan chau deuh bawk nen chhuata kan mutna tur min phah sakah chuan kan mu zal dul hlawm a. Zan te lo tlai chho a, Zaute nutei te pawh chuan mut zai an rel ta a. Keini pawh zunram te thiarin kan local pai te chu muttui nan kan han lem ve sak hlawm a, mut zai kan rel ve ta a. Chutia kan han mu chu thiante ho chu muhil nghal sek sek tanin ka hria. Kei lah chu ngati nge maw ni dawn ni, ka muhil thei tlat lo. An TV dahna chunga thlalak lianpui, an pa ber thlalak a nih ka ring. Nen lah chuan kan inhmatawn reng mai leh nghal a, ka hlau rilru lek lek a ni. Chutah le, a hma a khaw tha em em kha thli rawn thaw vuk vukin rua rawn tla tan chu ni ta der mai. Hlauh rilruk nak a laiin current a la rawn thim zui. Ka thiante lah chuan mutui em em mai leh nghal. Chutia hlau ru taka rei fe ka mut men kar lai chuan zanlai dar khat vel a ni tawh ang. An choka tui dehna lamah chuan thawm ka hre tlat mai. Noa tui in thlir i ni. Tuman lo tho in ka hre bawk si lo. Lo tho ta pawh ni se, Kan mut nan lo pal tlang ngei ngei a ngai tlat. Ngawi renga ka ngaihthlak lai chuan mihring tui in ri ang chiah hi lo ri chhuak leh ta. Ka ngaih a tha thei tawh thlawt lo. Current lah chu awm lo rei em em leh nghal. Thli tleh hum hum bawk nen ka tiril a khur tan ta tlat. Ruih pawh reh vek tawh. Chutah ka huaisenna zawng zawng sawm khawmin ka puan sin kar atang chuan ka va bih dek dek a. Mihring hlim thla a ni, ka chiang lutuk. An thenawmte invar tar chhitin an choka lo en lut pha a. Ka en reng lai chuan no chu chawi kangin mihringin tui kan in ang chiah hian a in ve ta tlat. A ni thei lo, an chhungte dang lo haw hin awm a mawn le? Mahse kawngka kha mut dawnin kan kalh tha thlap bawk si. Ti rilru chungin chiang leh zual a en ka tum ta a. Ka puan sin hlimin zawi muangin ka tho them them a. Mahse hnung lamah hian min lo chhem tu awm tlat, thli thaw ni si lo. Ka huaisenna zawng zawng sawm khawmin kan hawi let chu an pa ber thlalak an tar khan min lo nuih ver ver a nih chu. Au chhuah chu ka hreh ve bawk si a, ka hnaih ber a mu Zodina la mu tui em em leh nghal. Tlawh harh ka tum a, a mut a tui zual sauh emaw tih mai tur a ni. Ka bing mup mupin ka hria, thla chu nei ila ka thlawk chhuak vang vang ang. Chutia ka en reng lai chuan engtik lai khan nge thlalak pangai anga lo awm leh hman ka hre lo, ka thaw huai mai. Mahse, mahse maw, choka lama mi chuan a lo la duh tawk dawn hlek lo. Noa tui inthliri bawk chu ka hre leh ta. Ka buai ta hle mai a, ka hawi phei dawn nge ka va fiah lawh lawh dawn. Rilru mumal put a har ngei mai. Enge mipa ka ni lawm ni? tiin zawi muang a hawi pheiin, Tunge? ka han ti thut a nih kha. Chu hlimthla a hma zawnga che reng kha a tawp ta chat. Che miah lovin a ding ngawi ta reng mai. Ka ṭim uai uai tawh a, ka zam a ni. A reh hian a reh tlawk tlawk. Tinge tumah lahin harh theih miah loh le, ka thawm te in hre ve lo maw ni? Engmah sawi lova ka ngawih reng lai chuan chu hlimthla chuan a taksa che miah lovin ka lamah a lu lo ti vir phei ta thut mai a nih kha. Min en run leh nghal. An pa ber a ni chiang lutuk. Chutah le thum tak leh chiang em em hian In ve du mi? A rawn ti ta mai a, ka hlauh a ka hlauh zia kha. Ka ṭek chhawk a, engtin nge ka awm zui ka hre tawh lo, mak tak a ni. Ka harh leh chuan zing a lo ni tawh a, inneitute leh ṭhiante ho pawh an lo tho sang sang tawh a. Engman hre ve lo tak tak a mawn le, ka ti rilru neuh neuh a. Zan lama ka thil tawn te ka lo chhut neuh neuh lai chuan chhungkaw nu ber Zaute Nutei chuan, E kha Rina, nizan i mu tha thei vak lo mi, i mit a va la bui ve, a lo ti a. Bah deuh nuai chuan, Aw, a mu tha e, te chu ka ti liam ve mai a. Chutah nu ber bawk chuan, In haw hmain biak lawk che ka va duh ve, thingpui te han in zo la, a lo ti leh a. Awle, awle, tih pahin ka lu ka bu nghut a. Eng tak chu ni dawn maw? ti rilru nauh nauh chungin ka tho chhuak ve ta a. Thingpui in pahin an bathlarah chuan khua ka lo chuan vel mai mai a. Zan lama ka thil tawn te ka lo ngaihtuah kir nauh nauh bawk a. Chutia rilru ka lo kawm mial mial lai tak chuan nu ber chuan, Rina, a lo ti thut mai chu ka phu nasa kher mai. Aw, tihpalh, i lo va inngaihtuah nasa awm ve, nizana i thil tawn vel aniang chu maw? a lo ti nih chu. A lo hre ve reng a mawn le, a hriat te chuan rawn thawh ve mai tur a nia, ka ti rilru nauh nauh a. Maw? Ai ni lo ve, khua khua ka lo thlir vel mai mai a, ka ti liam ta ringawt a. Nu ber chuan, Nizana i thil tawn kha ka lo hre vek alawm. I thian dangte khan lo harh anga min ṭih zo vek palang tih ka hlauh vang a nia, ngawi renga khum aṭanga ka lo ngaihthlak tawp che, a ti a. Lo hmu ve lang chuan i hlau ve tho ang, ka ti ta ringawt a, ti hian a sawi ta a. Ka pasal a ni tih ka hria lawm. Kei pawh hi hun rei tak chhung kha chu min tlawh awl hleinem. Mahse piantharna te ka chang chho a, zu te ka thla tang kha chuan min lo tlawh leh ngai tawh lo. Inlengah pawh hian zu in mi hi ka duh ngai lo. Tuna lo inlar lehna chhan pawh hi zu in mi nih vang a nih ka ring. Ka pasal kha zu in mi ni a, a bawksawp hnu a thih dawn tep tawhah pawh khan zu chhin khat tal min la dil asin. Mahse in thei chi zia zang a ni tawh si lo va. Khawvel a la kham lo ni berin ka hria. Kei pawh zu in ve thin tho ka nia. Mahse kan pa a thih hnu thlenga zu chak in thei tawh si lova tuarna hian min ti harh ta nih hi. Nangni pawh inchhiatpui hma hian sim hmak rawh u, min ti ta a. Ka ngaihtuah mai mai a, mihring hi an dam lai an tih thin, zu emaw damdawi emaw Pathiana piantharna chang lovan thihpui hian an thil tih tha lo an tuar nan zu in thei tawh si lo, damdawi ti thei tawh si lovin chak deuhin khawvelah hian an la cham bang thin a nia nga. Ti rilru neuh neuh chung chuan phur lo zetin thianpa si khaw duhthusam angin khaw dang fang turin kan chhuak leh ta a. Tunhma driver te thil tawn, ziaktu RT a ralte vang keu. Bukpui khua piang leh seilian ka ni a, kan chhungkua hi kan harsain kan rethei ve thin em em a, Kan chhungkaw member hi Pathian zarah kan thahnem bawk si nen, chhungkua kan eizawnna leh kan khawsak phungah kan lo zia awm ve tak beisei chungin Zoram buai hnu deuh khan Kolasib lamah kan chhungkuain kan pem thla ve ta rawi a. Vanneihthlak takin in leh lo te kan neih ve hnu chuan kum naupang te ni chung hian handyman ah tangin motor ka zui ve a. Ka motor zui chu tank lorry, khawnvartui leh petrol i lo phur hi ni a. Ka la naupan em avangin hrehawm tih chang erawh ka nei ve nasa thin hle. Khawnvar tui phur hian Mizoram khaw hrang hrang hi kan kal hnemin kan luh chhuah hnem ve hle mai a. Chung hun lai chuan kan ram kawng te hi la rehin a la ngaw em em mai a. Long run thin kan nih vangin zan tlan te hi kan nei ngun si a, thil mak leh thil pangngai zan lo han tawn hriat chang te pawh kan nei ve fo mai. Tum khat chu Mizoram khawthlang lamah hian load kan dah tur hi tlai lam dar ruk velah Kolasib chhuahsanin kan tum ram lam chu ka driver zui nen chuan kan pan ta a. Kawng a la zim a, a la tha lo a, load phurh nen kan tlan chak lo hle mai a. Ropui chhip khua kan thlenin zan a lo rei ta deuh bawk nen kan motor ah chuan kan riak ta a. Kan motor hi a hlui lam a nih tawh vangin motor dang nena khai khin chuan a chak lo hle mai a, kawng laka han chhiat thut chang lah kan nei ngun hle. A tuk khua var chuan ropui chhipah chuan chaw te ei nghalin zing lam dariat velah ropui chhip chu kan chhuahsan a. A tir chuan kan tluang hle a, mahse tut dap chhuah kan thlen hian kan motor chu dik lo tanin kan kal sawt lo hle a. Kan tlan chak theih loh avangin Mamit kan thlen hmain khualah chuan min thim hnan chu ni der tawh mai. Muang changa kan tlan lai chuan thawk leh khatah kan motor chu ri deuh thuai a, a thi nghal hmuk mai. Kan han chhuk a kan han en vel pawh chuan a ngaihna kan hre loin a englai hi nge chhia lah kan hre der bawk si lo. Kan awmna lai lah chu khawkar kawng a ni a, zan a rei tawh nen motor tlan lah chu hmuh tur an awm miah lo. Zan nuam tak chu ni lo kher mai. Eng tha kan nei bawk si lo nen han tih dan vak kan hriat si lo avangin driver nen chuan kawngpuiah chuan thu in a tuk lama kan hmalak dan tur leh kan awm dan tur te rel pah chuan kan titi dun ta mai mai a. Chutia kan titi dun lai chuan kan hma lam kawngpui lang thei chin atang chuan mihring putar ni mai hian ka hria. Muang changin kan lam pan hian a rawn kal beuh beuh a. Tun ang hun zan reh leh khawkar kawng fian rial bawk si a, putar leh nghal rawn kal chu mak kan tiin engmah pawh sawi lo chuan kan lo thlir dun reng a. Ani pawh chu ngawi reng hian kan lam pan chuan a rawn kal ve zel a. Kan lo thlir reng lai chuan kan lam rawn pan zelin kan bula rawn thlen chuan driver chuan a lo bia a. Ka pu, khawngaih kal dawn a, a tlai tawh si a, rawn chawl ve ta che. Hei, khawnvar tui stove te kan nei a, thingpui te kan lum dawn a nia, a ti mai a. Chu putar pawh chuan eng vak mah sawi lem lo chuan kan bulah chuan ngawi rengin a thu a. A tawng tlemin kan biak pawh chuan a rul tawk bakin min chhang lem lo. Tichuan stove te chu chhi alin thingpui te kan chhuang a, driver chuan, Ka pu, tun ang hunah te khawnge ka li tum reng reng, hei a tlai tawh si a, khawi a awm ngei nih? A tih chuan chu putar chuan, Phaileng khua ka ni a, tunah tak hi chuan heng lai ram velah hian ka khawsa ni deuh ber mai, a ti ta mai a. Mak kan tiin heng lai ramah han chenna tur engmah awmin kan hre bawk si lo nen, kan ngaih a that lo em avang chuan zawhna dang pawh zawt tawh lo chuan thingpui te chu kan in a. Chu putar awm dan vel chuan ngaih hi ti tha thlawt lo. A ngawi reng a, a changin kan chhak lam tlang hi a thlir leh vung vung thin. Chutia tumah inbe lo leh ngawi renga kan thut lai chuan kan chhak tlang lam atang hian mihring phun ri deuh mur mur thawm hi rawn ri ta thut a. Chu veleh chu putar chu tho nghalin, Ka kalsan mai ang che u. Helai hmunah hian rei tak awm suang che u. Helai hmun hi a hrisel lo a nia. A theih phei chuan zanin pawh hian riak duh suh u, chhuahsan daih rawh u, tiin a kal ta a. Driver nen chuan mak kan tiin thil awmzia kan hrethiam lo hle mai a. Chutia kal chu kan en reng lai chuan kawngkawi chinah hian dingin chhak lam hawi chhoin tu emawni hi ko ni hian kan hria. Mahse tumah midang hmuh tur e rawn awm lo. Chutia kan en reng lai chuan kan chhak tlang lam a hma thawm rawn chhuahna lai atang chuan mihring nui ri leh tap ri hi a rawn ri thut mai chu kan phu chiang dun hle. Putar ding reng pawh kha lo awm tawh lo. A thlawk thei a nih ngawt loh chuan khawiah mah han kal bona tur hman hi awm lo hrim hrim. Thil a dik dawn lo tlat, tiin driver chuan, Haw teh, motor chhungah hian lut phawt mai teh ang. Heng thil hi tun hma kha chuan eng emaw hriat ka lo nei ve fo a, mahse zanin a mi ang hi chu danglam khawp mai. Mut tum phawt ila, zing lamah motor hmasa berah khua luh dan kan zawng dawn nia, a ti a. Kan han mu tur chu kan motor hnuaiah chuan zawhte hur tap nge nausen tap pawh hriat hran theih loh khawp a inang chuan a rawn tap ta ngawi ngawi mai a. Ka hlau hle mai a. Driver pawh chu inti pachang hle mah se a awm dan atang chuan a hlau tih ka hria. Tap thawm chu ngawi rengin kan ngaithla a, a reh ve leh mai a. Minute 30 vel a liam ta. Thawm a awm dawn ta lo emaw kan tih hnu chuan kan khawmvar tui phurh chu khawihtu awm ang hian a tanki chhin in herh hawng ri leh mihring zawi te te a phun ri herh rawh a vai a lak vek tur. Tih thawm te chu kan mutna atang chuan kan hre leh a. Mahse he thilah hi chuan huai lam nia kan hriat loh avang leh mihring khawnvar tui vel ruk tum ni ngei a kan hriat avangin driver nen chuan intiam rualin ka inchempui ka hum a, ani in thir tiang a keng bawk a. Vawi leh khatah rualin kan zuang thla dun a. Tuai nih! tih pahin motor hnung lam leh sir vel te chu kan kal kual nghal thuak thuak a. Mahse tumah kan hmu lo. Mak kan tiin kan hrilh a hai hle mai. Motor atanga kan zuan thlak mai pawh khan an tawng ri kha hriat tur a la awm kha a ni si a, tunah lah engmah kan hmu ta bawk si lo. Kan hlauhna chu zual dun viauin ka hria. Kan ngawih deuh vang vang hnu chuan kan motor hnuai atang chuan zawhte nge sanghar tih pawh hriat loh dum lian em em mai hi a rawn tlan chhuak thut mai a, kan phu chiang kher mai. Driver phei kha chu a zuang kang deuh zawk ni berin ka hria. Eng em a ni tawh lo ang chu tia motor a lut tura kan let leh lai chuan kan chhak lam atang hian lungthil hian a rawn vawm nge a rawn theh pawh hriat loh hian motor chung leh bang vel te chu a ri deuh ar ar mai a. Mahse kan thil tawn dangin a zir em vang pawh ni mahna lungthil a invawm tih mai mai chu ngaiah kan nei aniang chu engteh vakah erawh kan ngai lo dun hle. Mahse he lungthil rawn tlakna zawn thingkunga thla ni awm tak thu reng kan hmuh erawh chuan min ti danglam hle thung. Chu thla chu dum vek hian a inthuam a, thingkung sang vak lo zarah hian thuin a su deuh hluau hluau ni hian a hriat. En reng chi ah pawh ngai lovin motor chhung kan lut a, a tu ve ve mai pawh chu tawngtai rawh intih hi kan ngai lo dun hle ni hian ka hria. A riin tawngtai lo mai la, Hemi zan hian rilru tawngtaina erawh kan nei tam malh malh hle. Thawmte zia awm deuh hnu chuan kan han mu leh a. Kan mut atanga darkar khat a liam ta ang tihah chuan kan motor chung chu rawn ri leh thuai mai a, kan phu chiang dun hle. A thawm atang chuan mihring rawn zuang thla ni hian a hriat a. Mahse driver chuan, Chhuah ngai tawh lo, engmah kan hmu dawn chuang lo. Zanin chu kan intih pa luih ve deuh a ngai dawn a nih hi. Hei khua var tep tawh bawk a, kawl en hun an bo vek mai ang, a ti a, han fiah leh pawh chu kan tum ta chuang bik lo a. Mahse, kan motor tlan hualtu leh khawnvar tui pipe inherh ri erawh hriat tur hi kha tawk hian a awm reng a, thinthi leh rilru thlamuang tak chuan awm a har hle. Khawvar hma hian kan motor hi kalsan ila, ke in khaw lam pan mai te ka rilruk a. Mahse kan motor ah hian sawi angin khawnvar tui leh petrol te kan phur avangin an kalsan mai a rem bawk si lo. Mu chungin thil eng eng emaw sawiin kan ti ti a. Khawvar pawh rawn hnaiin thawm pawh engmah hriat tur a awm leh tawh lo. Thehmeh ang mai hian a reh ta tlawk tlawk mai a, khua har zawk hial theiin ka hria. Tichuan khua te a rawn var a, Hlauhna ten min kiansan deuh avangin driver chuan motor hi kalsan chi ni si lo a, tu emaw zawk zawk motor changin khua kan lu ngai a ni, a ti vangin motor chu kan chang dun a. Driver chuan, Nang, naupang zawk i ni bawk a, khua a va lut zawk rawh, kan chanchin te i va sawi ang a. Mahse tlai thim hmain rawn let leh hram i tum dawn nia, a tih tak avangin kalna tur motor kan chan hnu rei vak loah chuan motor pawh chu vanneih thlak takin kan hmu a, tichuan ka kalsan ta a. Ka kalsan tak driver chu ka ngaihtuah hle mai a, ani hi pa fel tak a ni a, nau anga min en tlat avang hian tuna kan thil tawn chungchangah pawh hian dinhmun hrehawm leh khirh zawk anga lang chu ama ko a nghat hmiah mai zel a ni. Hetia khaw chhunga ka kal lai hian driver hian thil eng eng emaw tawn a lo nei nual mai a, amah chauh a ni vang chuan a hrehawm dan leh hlauhawm dan pawh a thuah hnih viauin a rinawm. Mahse, hemi tuma driver thil tawn erawh remchang dangah kan la sawi leh turah ngai ang.